atangin inkhawmpui zan nihna awm tura kan kalkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Nui ara kan tih ang khan ti leh ang aw. Kan bula mi hnenah theuh khan Pathian thatna kan puang a, i bula thu hnenah khanin Pathian hi tha a ni kan ti leh tel e. Aw, ti leh lawk ang vawi khat kha kan la ti kim lo tlat khawngaih kan vai kan bula mi Pathian Pathian hi tha a ni tih ang le. Nang pawh i tha a ni tih tel ang. I tha tih kha a vawi khat lo tawnna te pawh ni mai thei a, a hlu dawn hle mai. Aw le, nizanah khanin Dariat dawnah khan hun hmang tur khan ka rawn ding chauh mai a, zanin chu kha kan hruai tu ka hruai, nizan pawh kha hruai thiam tho va, amaherawhchu nizanah khanin enge programme hrang hrang te lawm an sem leh ka ti ang kha awm avang deuh kha niin ka hria a, nizan ai zaninah hun rei kan hmang tawi dawn ila lang a, kei pawhin inkhawmpui ang hi chu crusade te ka ti ang kha ni lem lo a, chuvangin tawi thei ang ber a inbuatsaih a ka ti ang a rawn puan chhuah kha tha in ka hria a, engpawh chu nise Pathian thlarau thianghlim in a min hruai dan dah lal ber chungin zaninah hian Pathian thu ka rawn puang chhuak dawn a. Nizanah khan Pathian hmangaihna chu enge a nih tih chungchang kan lo zir ho a, nizan lawka rawn inkhawm hman lo te tan khanin kan recap lawk ang a, enge Pathian hmangaihna awmzia helaiah inkhawmpui thupuia Pathian hmangaihna tih kan hmang a, Pathian hmangaihna chu enge awmzia tih chungchang nizanah kawng ngaiin kan zir ho a, hmasa berah Pathian hmangaihna chu Hmangaihna ropui ber a ni kan ti a, a tawkah phut let nei lo hmangaihna a ni kan ti a, thei bik nei lo hmangaihna a nihna te, eng eng te nge kha a sawitu ber in kan han theihnghilh leh ringawt chu, aw Pathian chu hmangaihna a ni tih te kan kawng hrang hrangin point panga in point panga a then hrangin nizanah kan lo zir ho tawh a, khami Nizan ka chu tlemin a theory lampang deuh a ni a, hemi Pathian hmangaihna awmzia ka ti ang a, a thu a, Pathianin a thu a lo puan chhuah kal tlang a, theoretical deuh tak a nizanah kha chuan kan ti a, zanin erawh chuan i a practical zawnga an tih theih dan tur engtin nge Pathian hmangaihna a tiam tak a ropui nizana kan ngaihthlak tak ang khan hmangaihna zawng zawnga hmangaihna ropui ber hmangaihna chi sarih kan zir a. Khang chi sarih zinga ropui lawr lak a hmangaihna phut let nei lo tawp chin nei lo hmangaihna a ni. Engtin nge chu hmangaihna chu kan lo tih ang? Pathian hmangaihna kan chhan letna tur kawnga pawimawh em em mai zatinah thupuiah kan lo vuah a ni. Tichuan, aw, nizanah khanin dintir awm tak a ni a, hmaerawh chu ka lo ka lo inbiak fuh lem lo vang khanin ka lo dintir lo va hei. Tripura aw hawmin ka kan theih leh daih chu an rawn hawlpui social media WhatsApp ah te kan inbe thin a, helaia kan inkhawmpui min rawn chawiawm tur riau riau in an khua atang Tripura atang a rawn in a rawn zin a, vanneia kha kawngah in lo ding sela ka chhut na pawh ka hre lo aw ka lo en khawp mai tih hi inkhawmpui chhim turin min rawn chawiawm turin rawn kal vang vang a, vawiin lamah te Zawlnuamah te leh Chulai lam chhera te min lenpui a, nuam khawp mai a, rawngbawlna tang kan hre lo lek lek a, tlai a khan a rawn thleng thei hram a, mi chungah khan ka lawm hle ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni. Aw le, zaninah chuan Pathian hmangaihna hrefiah turin hun pek a ngai tih thupui a vuahin Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn ni. Pathian hmangaihna hrefiah turin hun pek a ngai. Pathian tana hun pek pawimawhna, Pathian tana hun pek pawimawh zia chungchang kan zaninah kan ngaithla dawn a ni. Pathian thu hmun hi mi ka chhiar ang a, Johana lehkha thawm pakhatna bungli chang riatna inkhawmpui Johana lehkha thawm pakhatna bungli chang riatna leh Psalm 73na Chang 25 atanga chang 28, Psalm 73na chang 25 atanga chang 28 Pathian thu Pathian thu lo chhiar ang lo ngai. u. Johana lehkhathawn pakhatna bungli tlang riatna. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni si a. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni si a tih leh Psalm 73 chang 25 atanga chang 28-na ilo sawi pui duh em a? Aw. Vanah hian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tumah an awm lo. Ka tisa leh ka thinlung hi a chau ta a. Nimahsela, Pathian chu kumkhua ka thinlung chakna tur leh ka chanvo tur a ni. Ngai teh, nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, a uirehsantu apiang te chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian ngaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ah ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan a thu kan chhiar te Lalpan kan za tan hmang min sawm sak rawh se. Aw. Tawngtaina a san pahin kan hmang ka hmang lo ang ka ti zet a, hei ka rawn buaipui Timothea hi sawm ka tum a, amaherawhchu inrinni zan hi chu Kan BCM tawngtai rual hun a nih vah khan tawngtai rualna an lo nei kha ka lo ring a, engpawh chu ni se an tha vek a, chuvangin kan han tawngtai leh hnawh mai anga tima tan khan a laklawh deuh deuhin ka ring a, aw Pathian hnenah kan thusawi tur te dana khawngaihna chanpuina dilin lo tawngtai ang u. Khawngaihna leh zahaihna khat kan Pathian min hmangaihtu i thu chuanin khawngaih ngaih hunah leh puin ngaih hun apianga tanpuina in hmuh theihna turin zahaihna lalchhut phah chu huai takin hnaih rawh u i ti a. I thisen rinchhanin i thisen hmachhuanin zaninah hian i zahaihna lalchhut phah hmaah chuan rinna in keini GKP Kawrthah Pastor bial te leh zan ina nangmah fak leh chawi mawi tura he inkhawmpui chhip tura rawn kal khawm zawng zawng te i khawngaihna lal chhut phah hmaah chuan rinna in kan lo kun e. Zan inah hian Lalpa i chanpui kan ngai a, kan thlarauah nangmah inpuanna thar kan beisei a, Lalpa thlarau rilru leh taksa zawnah i khawihna thar zan ina a sawitu leh a ngaithlatuten thlarau hmun khata kan lo chan a, i pawl tharna kan chan kan duh e. Chungte chu Lalpa nangin, Lalpa i thu chuanin in duhna te Pathian hnenah hriattirin awm rawh se i tih angin i hnenah kan duhna te kan lo hriattir che a ni. He i thu ka lo puan chhuahna tura Lalpa sualin kawng hrang hranga keimahah te a ngaithla te min beih theihna zawng zawng laka ta i venhimna leh i kaihhruaina dil chungin kan thusawi turte i hnena hlan chungin kan Lalpa Isua Krista mingin kan lo dil e. Amen. Awle, Pathian hmangaihna hre fiah tur chuan hun pek a ngai, Pathian tana hun pek. Pathian tana hun pek tih chungchang a ni a. Hei, kei chu thu ka sawi reng reng hianin a practical hi an ti ve thin a, a tha ka ti a, chhan chu kan haw a, thu sawi that Chhat deuh hi lo sawi ta ila mahse a taka zawmna tur tin eng nge niang midang ava sawi se emaw khatiang lampang ni lo se keimah Pathianin min pek danah chuanin tha tak emaw thiam taka sawi ai mah pawh pawimawh chu a taka a thusawi ngaithla tena An haw ve leh changa an zawm theih nghal tur, a taka an dai theih nghal tur a practical ram hi sawi nuam ka ti thin a. Ka zaninah pawh hianin kan sermon hi chutiang lam zawng zawng ka rawn buai her dawn a. Thupui Pathian hmangaih a tihah hian lo beisei lawk dan te pawh in lo nei mai thei a, chutiang chuan a sawi ang a, chutiang chuan sawi se aw tih te pawh in lo neih ka ring a. Hei zanina thupui ka rawn tih dan vel leh A tuk chawhma leh zan lamah te pawh hun kan la hmang leng a, ka thupui then dan hi a common lo ka ti khawp mai a, hetiang hian min an ti ngai nge maw te ka ti a, engpawh chu nise Pathian thlarau ila min chhuai dan leh keimah rawn thawh dan ve ang khanin tia ka lo siam mawl ve tawp a ni a, Lalpan hna thawk tho turah ngai ang. Tichuan, hun pek, Pathian tana hun pek, a hmangaihna hrefiah tur atana hun pek tih hi. Ka thinlunga ka vei len em em na chu a san pa takin Bible-a Pa Pathian tan pui pek chuan amah i hmangaih sawt ang tih hi khawi Bible changah mah a hmuh tur, chhiar tur chu awm lem lo. Amaherawh chu Pathian mite nun ka en a, Bible-a Pathian hmangaih tak tak te tin history, hei history zirlai ka ni a, hei PhD ka tih mek na pawh hi history a nia, history books te leh tin rawngbawl tu ah te pawh Rawngbawltute history te i chhiar nuam ka ti em em a, Pathian hmangaihtu tak tak chanchin khawvel pawh nen zawka Pathian rawngbawltu ka ti ang a, khawvela Pathian mi hman mi ropui tak tak te chanchin hi chhiar nuam ka ti em em a, chutah chuanin mi Pathian hmangaih ka tih ngawih ngawih te, ka hmuh phak chin a mi Pathian hmangaih ka tih ngawih ngawih te, history ka en a mi Pathian hmangaih ka ti em em te, Bible-a Pathian hmangaihtu ka ti em em te nun hi ka en a, chung mite chuan inanna pakhat an lo nei a, Pathian hmangaihna an hriat fiah, an hriat chian em em na chhan chu Pathian tana hun pe thin an lo nih vang a ni. Pathian tana hun pe thin te hian Pathian hmangaihna an hre fiah thin, Pathian ropui rawh se. Pathian hun kan pek ngai loh chuan a hmangaihna kan hre fiah thei dawn lo tihna a lo ni nih chu. Bible-ah en ila Daniel-a kha Pathian a hmangaih a ni. Hmangaih tak a ni sakei bak lei pu kha thlak meuh a, aah hremna leh tuarna a hmachhawn dawn pawhin Pathian a phatsan duh lo a ni. Keini chu ni se, nakinah ngaihdam ka ti leh mai vek an ti mai thei mahse sakei bak lei pu kha thlak nga ngam sak khawpin Pathian a hmangaih a ni. Engati nge ni le Daniel-a khan Pathian a hmangaih em em bik? Keini Pathian kan phatsan kan phatsan a, a duh loh zawngin kan nung kan nung a. Engati nge Daniel hian Pathian a hmangaih bik em em kan tih chuan Daniel-a bungruk chang sawh a, Bible chang mak leh ropui ka ti em em chu. Tin, Daniel-a chuan thuziak chu thupek chu hming ziak nan a ni tih a hriat ve leh. A awmzia chu sakei bak lei pukah an thlak dawn a ni tih thu pek a hriat ve leh tina a nih chu. Tunah hian maw han ngaihtuah ta ila naktukah hian Narendra Modi hian Prime Minister hian ti hian capital order rawn chhuah se Stephen a hi Stephen a ruah fel a Mizoram a mi hi chutiangin eng nge niang chulai ramah tih rawng a lo awl a ih Anti conversion law te awm a tiraw? A khatia khatia ang ina i phal loh na hmunah rawng a lo bual a, Kristian a lo leh a, chuvangin i i hlum tur a ni min ti ta se. E khai, ka awm mai mai lo khawp ang chu, ka thihna tur thu pek rawn chhuak se chuan engtin tak awm ang maw tiraw, biakinah ka tlan lut emaw, a ka tawngtai chang ang maw Lalpa min pui rawh ka ti ang a, i ka phei nasa viau mai thei, chaw pawh ka ei thei lo ang a, thil a kha ka tih that thei ka ring lo a ni, nang pawh i chanah han inngaihtuah ta la. Daniel ang mai hian i thihna tur thu pek kha maw Lalin hming a ziak hian a ni tih a hriat ve leh a ni. I thihna tur thu pek pawhin a rawn chhuak ta se engtin nge tih awm ang? Ah, mahni leh mahni lo inzawn mai mai nasa in ka hria a. Amaherawh chu Daniela thil tih ropui ka tih mak ka tih bawk si chu maw. Tin, Daniela chuan thu pek chu hming ziak nan a ni tih a hriat ve leh chuan a hawng a, a ti. Ni danga a tih dan pangngai bawkin a ti kher. E, a thihna tur chu pek a chhuah avang khan maw Daniela khan ni dang ni tina vawi thum tawngtai thin kha vawi sarih tawngtai kha a sawn lo reng reng. Ni tina vawi thum tawngtai kha a ka sakei bak nei pukah min thlak dawn sia, i i tun chu kan bei nasa deuh ang e, a tlaivarin kan tawngtai nge a ti reng reng lo. Daniela khan maw nitin Pathian tana hun pek hi a ngai pawimawh lutuk a, a thihna tur thupek a rawn chhuah meuh pawh khan zam hauh lo va, kha order anga chawm theihna chhan chu Pathian tana hun a pek thin vang a ni. Lalpa a phatsan loh chhan, Pathian a hmangaih em em chhan chu Pathian tana hun a pek thin vang a ni. Davida te han en ila, Davida khan Pathian a hmangaih a ni. Engtinge Psalm 160 kan hmuh? Ni khatah vawi thum ka tawngtai a, vawi sarih ka fak ang che a ti. Davida kha e, zirmi ten an sawi lo maw? Sermon-ah Pathian chenchilhna tia pawh hian kan sawi fo thin a. Daniel-a ah Davida Pathian ke bula awm nasat zia, Pathian fak nuam a tih zia, Pathian bula awm nuam a tih zia chungchang kha kan hre vekin a rinawm a ni. Tichuan le. Davida eng a ti nge Pathian tan a rinawm em em? Nga ti nge ka thinlung ang pu bik tih meuh a Pathianin a koh theih kan tih chuan Pathian bulah hun a lo hmang nasa a ni. Chutiang bawkin Thuthlung thar lamah Johana nunah te a kut zing lamah Pathian rem a tih chuan Johana nun atanga Pathian hmangaihna chungchang te ka rawn rawn sawi ka tum a, a phur awm dawn lutuk a ni maw? Chuan Tirhkoh Paula pawn a Pathian a hmangaih lutuk, Pathian hmangaihna a hre fiah lutuk a, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a ti tawp. A ni reng a tinge chutiang khawpa Pathian hmangaihna a hmuh fiah bik? Pathian hmangaihna khan a rawngbâwl lo thei lo leh pen chhuak lo thei lovin Isua tana nung lo thei lovin tirhkoh Paula chu siam a. Eng a tinge tirhkoh Paula chu chutiang taka Pathian hmangaihtu, Pathian tana rinawm a ni kan tih chuan tirhkoh Paula vekin engtinge sawi? Tirhkoh dangte zawng zawng ai hianin Ka thawk rim a, ka tawngtai nasa, thil engkimah khan Pathian tana hun pek, Pathian ke bula awm kha a lo nei nasa lutuk a, chuvang chuan tirhkoh Paula kha khatiang taka Pathian hmangaihna hmuh fiahtu, hre fiahtu a lo ni tih chu. Tichuan, Mosia te kha a nunah khan a chiang, Mosia kha maw Exodus bu 33 na mawi ka ti em em, hei a Mizo tawng hi chuan a rawn fiah tawk lo hetiang a ti. Unless your presence go with me, I will not move a ti. Lalpa, i chen chilhna tel lo chuan Pathian ke bula an awm khan Israel fate kha Pathian chen chilhna a rawn thleng thin a. Isua, aw Pa Pathian nena an len dun khan Pathian chen chilhna a rawn thleng thin a. Mosia chuan chu Pathian chen chilhna tel lo chuan khawiah mah ka kal dawn lo a ti. Aw Mosia, ka tih khawp a sawi ropui a nih theihna chhan Pathian hmangaihna hmu fiahtu Aigupta ram, Aigupta ro sum zawng zawng pawh ngawl a Lalpa a rawn thlan theih chhan chutiang taka Pathian a hmangaih chhan chu Mosia pawh Pathian hun pe thin, Pathian ke bula awm tam mi a lo nih vang a ni a. Tin, history te han en ila Billy Graham-a chanchin te ngaihnawm ka ti, a thusawi ka duh deuh chu Billy Graham-a pawh Pathian hmangaihtu, Pathian rawngbawltu ropui a ni a. A ni leh Billy Graham-a khan heti nge Pathian a hmangaih em em kan tih chuan zanin a kan thupui ang bawk. Pathian tan hun a lo pe nasa lutuk. Pathian tan fian rialin, Pathian tan a fian rial hun, tawngtai, Bible chhiar, Pathian nena inpawl a lo ngai pawimawh lutuk a Billy Graham-a khan ti hian an zawt alawm a thih dawn laiah khan thu lar tak mai nia ti hian an zawt a ni. Billy Graham Isua khan Kum thum leh a chanve chauh hi rawngbâwl theiin khawvelah hian dam leh dawn ta la, kum thum leh a chanve chauh rawngbâwl thei dawn ta la, aw aw, kum thum leh a chanve chauh dam dam dawn ta la, eng nge i tih ang? tiin zawhna an zawt a, Billy Graham-a chhana chu ti hian a ni e an ti. Isua khan kum thum leh a chanve chauh rawngbâwlna hun hetia tihna hun hi nei lam chuan kum thum Pathian ke bulah ka awm ang a, kum chanve rawn ka bawl ang a ti. Engati nge? Keini chuan rawngbâwl kan ti vak vak a, a ṭha, rawngbâwlna kha a pawimawh tih mah pawh kan kawp a ṭha a, kan ti ngei ngei, kan hlen chhuah ngei ngei tur a ni. Mahse maw, Pathian mi ropui Bible a mite leh khawvel pum nen chhuak te reng reng hian rawngbâwl a tia pawl lama va tih vak ai chuan rawngbâwla a eng nge niang? Hetia lang thei lama ti vak ai chuan lang lo lama Pathian tana hun pek, Pathian nena len dun, Pathian tana hun hman kha an lo ngai pawimawh zel a ni. Charles Finney te kha a tawngtai Pathian tan hun a pe nasa lutuk a, mi ropui tak a ni Charles Finney kha. Manhattan Rail Station ah a thu a, thu kam khat mah a sawi lo, amah a Pathian hmangaihna awm a nasa lutuk a, a chhehvela awm zawng zawng ten thu pakhat mah a sawi lo mahse, Amah Pathian chenchilna nasa lutuk a, a chhe vel a miten an lo feel vek a, rail railway station a mipui awm zawk zawk an chap chhuah chu eng a ti nge kan tih chuan Charles Finney-a tawngtai nasa mi, Pathian hmangaih nasa fiah, Pathian tana hun pe nasa mi, a chhunga thlarau thianghlim awm a nasa lutuk kha thu a sawi chan pah pawh ngai lovin amah awmna hmunah tak khan a kiang velah an thinlungah Pathianin hna a lo thawk a, thu a lo sawi tihna a nih chu. Eh, example dang tam tak pawh sawi tur a awm a, khalai example chin bik a chu kan han duh tawk ang a, mi tam tak hian zawh ram in zawh thin a nih chu maw? Ah, chu Pathian in min hmangaih ve lo, aw, Pathian in min hmangaih ve tak tak lo, Pathian hmang, Pathian hian duhsak bik a nei, aw, Pathian in min hmangaih chuan eng a ti e, hetiang nge ka awm, Pathian in min hmangaih chuan a ti e, ka rethei bik em em, Pathian in min hmangaih chuan a ti e, tih chutiang vanduaina ka tawh, Pathian in min hmangaih chuan a ti nge an tia. Pathian hmangaihna hi an ring leh thin a ni. Pathian hmangaihna hian zawhna tam tak a awm a, khawvel pumpuiah pawh controversial subject a ni maw? Pathian hmangaihna hi chu ring lo te pawhin a mi rawn sawisel a chu Pathian hmangaihna thuah tho hian a nia, a ropui em avang hian khawvel hian a hrethiam thei lo va. Chutah chuan mi tam takin maw Pathian hmangaih min hmangaih lo, Pathian Pathian hian min hmangaih ve tak tak lo rawn ti thei maw? Thinrim deuh a lo chhan hi ka chak thin a ni. Pathian in min hmangaih ve lo i nia. A ni le, a hmangaihna hre fiah turin hun Pathian tan ni khatah engzat nge i pek thin tih hi zawh ka chak a ni. A chhan chu e, hetia kan awm mai mai hian Pathian hmangaihna hi kan hre fiah dawn lo. Beng chuan kan hre piah mai thei a, thu nizanah pawh ka rawn sawi a, Pathian hmangaihna awmzia ka rawn sawi a. Benga kan hriatna ringawt hian kan nunah inthlak danglamna a thlen dawn lo. Engtin nge Pathian hmangaihna in kan nunah hna tak tak a chhuah ang kan tih chuan hun kan pe ang Pathian. Amah leh a hun kan pekna kal tangin kan thinlung chu a hmangaihna a rawn leh a thlarau thianghlimin a pawh Pa Pathian hmangaihna chu kan lo hmuh fiah ang kan lo hre fiah dawn ni. Hei he example ka chian em em a le. Ka inhmuh chhuah fo thin a vawiin thleng a ka lawm em em na chu maw nizana tih ka sawi bawk kha maw da ti bawk kha maw hei he sermon atan hian kan lo intawm a nia te ka ti a aw tha khawp mai ama vangin hei sermon tha deuh ka nei pha maw chuan ani kha ka duh lutuk ka ti tawh kha maw nizanah khan chuan an vengin lam tum a nih chu maw e mi zawng zawng piah hian a tawng a an la em em a ni chuan Inhmuh reng te kha theih loh a, class kan kal a, kar tawp ah khan ka sawi lo a, ni tin sawm a haw la kar tin pangpar ka va lei ka ti tawh a, kar tawp ah inrinni emaw chawlhni hun awl ah hian ka va leng thin a ni aw chuan ka chungkhat phei chu hun rei eng emaw ti chhung kha ka exam vang nge engvang kha nge ka hre ta lo maw. Hun rei tak chhunga kan inhmu tawh lo a ni, ka hmu chak lutuk a, ka ngai tawh lutuk a ni. Ka chak chu aw, ka hmangaihzia ka hrilh ka chak a ni. Keini mihring te pawhin tiraw kan mihring pui te kan hmangaih te hi i hmangaih te lakah khan maw eng nge i beisei ber kan tih chuan i bialnu i bialpa lakah khan a sum i beisei ber a ni lo ang, a phone te kha i beisei ber a ni lo ang. A kawr te kha i beisei ber a ni lo ang, an in leh lo kha i beisei ber a ni lo ang, kan hmangaih tak tak te laka kan beisei ber chu an hun hi nia maw? Kei pawh kha ka ngai ka ngai khat vel kan inhmu tawh lo, ka ngai lutuk ka ka chiri ka safar mai pawh hian ka hria, ka ngai lutuk a ni chuan ka va leng thei dawn ta a ni, pangpar lianpui ka siam tir a, fur lutuk pawh. Phone ah hi chuan aw phone ah hi chuan kan inbia I love you hi chu kan inti ve chiah a, mahse phone a ka hmangaih che tih ringawt hi chu a ho ve deuh nih chu maw, phone a ka hmangaih che tih ringawt hi chu a pawn lang ve deuh ni, a tak ngei a phone a ka hmangaih che tih leh a tak a ka hmangaih che tih hi chu maw dan dang tak mai hi nia, phone ah chuan ka hmangaih che kan tih mahse a takah ve thung hi chuan aw ka hmangaih che tih pawh a sawi mai mai thei ni lo. Hun eng emaw ni mut deuh kha awm angai tih chu kei pawh khan kan ngaihtuah lawk aw ka hmangaih che tih engtin nge ka sawi ang aw ka ti a, tiang ka chim a ni tumah an inah lo awm lo se ka van ti tak ka ti a chhan chu aw kha lo a hrisel lo lutuk a ni chu hei ngaizawng chu a dam lo char char lo a hrisel lo lutuk a pawn hi chhuahpui thei lo ni pawn hi va chhuahpui la ila a khuh ber ber a luhpui zel a ngai a a hrisel lo lutuk a pawnah kan chhuak ngai reng reng lo an inah khan kawm zel a ngai ni chu. Mi ngaizawng te kha chutah leng ang, chumi part ah ka lam tih kha a theih ve lo ni. An inah khan Machang leh damdawiin ah a awm a, ka va kal a, a chhungte awm bo lah ten kan lam pui vel a, ya ka ti ni. Chuan chumi ah phei chuanin chu ka chak tawh lutuk, ka inkhalh phei mai ka ngaihtuah ni aw, tumah lo awm lo se, ka nu leh a pa ten hnathawkin lo chhuak daih se aw, ka van ka chak chu tiha kan ti ti melh melh a, kan ti ti lak lo lai a, ka melh char char ang a, thil a sawi lai a kan melh char char ang a. Kan melh char char a chu enge min melh a han ti ang a, ka tia tih vel leh khan a mit a en mai ka hma mai che. Pek ve leh rawn thlawk chawi chawi a, nuam dawn ni, kha kha ka chak a nih chu, a tak a ka hmangaih zia sil kha ka chak ngawih ngawih e, a tana ka hmangaih anga a luang leh lutuk a sil chauh kha ka chak a ni, ka ngaih zia ka thlak leh zia ka hmangaih zia ka sil ka chak tawh lutuk, aw ka va tlan vang vang a, a dinah tumah lo awm lo se. Tih beiseina nen amah chauh lo awm se a chhan chu a chhungte awm lai khan ka hmangaih che tih kha a tih thei dawn mi a si lo a, pawnah chhuahpui thei bawk si lo. A chhungte awm laiin ka hmangaih che tih romantic takin a sawi thei dawn si lo, tumah lo awm lo se ka ti lutuk a ni. An inchhung ka va lut chiah chu khai khai khai, a nu leh a pa lo awm lo se tih chu sawi lo, a nu a lo awm, a pa a lo awm, a pi hetah awm thei kha a lo la phei bawk. A u a lo awm, a nau a lo awm, a thiante lo leng, an thenawmte nau, a pa thiante, an khawtlangin an lo awm tak tak a, a lo awm chauh mai ni. An inchhung ka lut chiah chu aw, ka hmelin a tur a tur khawp mai ni chu, ka ka pen lawk dan ang a ni lo. An chhungte awm min awm chauh a, kha ti lai vel a, ka hmangaih che inti thu kha awm bawk si lo, hmangaihna thu chu khawiah nge kan hrilh, kan inhrilh thin, kan in kan ngaihzawng te nen. Thian ho a kan awm laiin ngaihzawng te ka hmangaih che kan ti kan ti ngai lo, zak thei lo lutuk te kan ni lo chuan aw, zak thei lo lutuk pawn romantic tak chuan an sawi dawn lo hrim hrim. Pahnih chauh a awm dun a ngai, hmangaihna tak tak inhrilh hre tur chuan kei pawh Pawi lo ka thian deuh haw hi ka nghak vek phawt anga chumi dawtah a tawp berah chance ka zawng mai ang ka tia tikhan le an thenawm te nau an haw phawt chuan ih tikhan a thian te kha an haw ta pheuh pheuh mai nih haw tir rawh ka tia ka signal reng a a thian te an haw tir a an haw ta pheuh pheuh nih chuan le a tawpah chuan an chhungkua chauh an chhungkua leh keimah chauh kha kan ni ta a ni chuan An city room piah khan an an cho ka piah in city room fal ve deuh hian a awm a maw chuan an inah ka va phei a city room ah chuan ka va phei pui aw city room ah phei duh phei ang kan tia city room ah kan chhu dun ta a chhungte zawng zawng room ah leh choka an awm vek aw hei hi ni hi hun ram ka chak chu ka ti ka hmangaih zia hrilh ka chak tawh lutuk chuan kan han ti ti chho ta kan kan pahnih chu kan ti ti a chuan le ka melh ta char char mai ni aw ka hmangaih che tih sawi ka tum ka melh ta char char a an melh ta reng mai chu. Enge chu rawn ti ta ni chu enge min melh reng a rawn ti ta ka hmangaih che tih sawi ka tum a nui deuh sak a ka hmangaih che kan ti tur ka ka ti chiah a a pa rawn kal ka bulah a rawn thu a min rawn bia Stephen tunlai enge an a pa hian min duh tak a maw hei min duh ti mai ila min lawm a nih chu zai thiam te min tia khawi maw min han zai sak leh a pa zawk te kha kan zai sak a a pa zawk te kha I love you ka ti lo chauh a a pa kan inkawm tikhan Hei a han hun lo dar u ka ring vek haw hun deuh tawh a si. A pa in a eng eng rawngbawlna na eng eng in tuang em? Aw ka pu kan tuang kan tuang lo va kan teh tih khan sa pawh a chi bawk si lo. A pa in mi rawn ti ti pui ti khan a hnuah a pa in kal bo ta haw hun tak ngial tawh dawn tawh le tunah tun chuan fa ka nei tawh lo ka ti ti khan a mut kan han siam leh kan han melh leh char char hawi ni la ti leh ka tum Tunlai chu ngaihawm khawp mai, ka hmangaih che kan ti ve tur, ka ka ti ve chiah kha, a a u rawn kal leh tawh hi chuan an thian pa, a pa zawhna ang chiah chiah mi rawn zawh nih chu an inzir lawk mai pawh ka hre lo a, a pa i rawn bual a eng nge i nu leh pa eng nge i au lutuk i i pa ka sil tawh lo ka zawh lo ti mai khan chak awm a, a chi bawk si lo a, chumi kai chu maw ka lung ni lo lutuk a nih chu, a u leh kan ti tia dar An chawlh a hun dawn a, ka haw lung nur deuh hian ka haw a ni. Bike a inkal phei a, ka hmangaih zia hrilh ka chak a, mahse ani chuan keimahni chauh hun min pe thei lo, kan pahnih chauhin kan awm duh thei lo, midang an awm zel a, ka hmangaih zia ka hrilh thei lo, kan han haw ta a ni. Amaherawh chu hei ka inlak rau vang ni lo se maw? Ina kan han haw kal kawng a ka tlan lai nge ina ka thlen tawh hnu hian ka hre chiah lo. Ka tah tak khan Pathian thlarau thianghlim hianin aw Isua chuan ka berah ten ka aw an hre thin a ti ang deuh khan a aw hi hetah ka thlarau ah ka thinlungah hian a inpuan a ka chang ve ta tlat mai nih chu ti hian mi rawn ti hian ka hria nih chu ka tawngkam thlarau thianghlim in mi rawn biak dan nia ka hriat a tiang kan han let ang a maw Stephen i bialnu i thiannu kha i hmangaih lutuk a i hmangaih zia hrilh i chak a mahse ani chuan hun a lo pe lo che a. Hun a lo hun remchang a pek loh che avangin i hmangaih zia i hrilh thei lo. Chutiang bawk chuanin kei pawh hian ka hmangaihna hi a thar a pentir che ka duh thin. Ka hmangaihna thuk zia te, ka hmangaihna ril zia te, ka hmangaihna thlum zia te, ka hmangaihna sah zia te te a tharin chhiattir che ka chak. Mahse nang chuan keimah ai maw hei keimah khan a rawn thleng a nih chu. Keimah ai i ngaihzawng te hun i pe nasa, keimah ai phone te hun i pe zirna ringawt i buaipui a, a hma keimah nena hun kan hman tun anga kan nei thei tawh lo. Chuvang chuan ka hmangaihna ah hian ka hmangaihna i hre fiah leh tawh lo a, a thar a ka hmangaihna i hriat a ngai. Thil dang zawng zawng kha dah bo la, thil dang zawng zawng dah bo in hun min rawn pe rawh, ka hmangaihna hriat tir tha leh che ka duh tih ang hian thlarau thianghlim hian mi rawn bian hian ka hria a ni. Chutah tak mai chuan e Lalpa ni dawn tak tunlai chu kei pawh ka thlarau nuna chau te ka ti, ka inthlah dah te ka ti, a ni tak e Lalpa i hmangaihna te pawh eng nge niang a ropui zia te pawh ka lo tum hre leh tawh lo, hun ka lo pek lo che vang a ni min ngai dam ang che, nangmah ai thil dang ka lo buaipui nasa lutuk min ngai dam ang che ka ti a, tikhan room ah prayer room hi ka nei ka nei a, prayer room ah ka chhing thil phone engkim ka dah bo vek, kawngka kan kalh a Lalpa. Tunah chuan keimah chauh ka ni ta, nangmah nen chauh kan awm dun ta. Midang tumah an awm tawh lo, Lalpa i hmangaih zia, i hmangaihna chu min rawn hriat tir rawh le tia kan tawngtai mai chu a ka sawi uar lutuk a ngei chu ka hre lo mahse maw hei i Sintex lian a tui khat vek hian min tui mi rawn theh pawp se aw tikhan a rawn dawng zawk hawk hawk ang hian awm ta ila chutiang ang deuh chuan khatia kan tawngtai a Lalpa i hmangaihna in min rawn chhung khat thar leh rawh tia Pathian tana hun kan pe a darkar khat vel Pathian ke bula kan awm mai chu Pathian hian a hmangaihna hi a ka thinlung hian a rawn ngaihtuah zawi zawi ni mai hian ka hria. Ta chang chuan Thlarau Thianghlim chuan min hriat thar tir ta a. Pathian hmangaihna kan ti a, beng chuan kan hria Pathian hmangaihna, Zawna bul luk chang sawm paruk Pathian in khawp vel a hmangaih em em, kan hre vek mahse ka ti nge, chutiang khawpa hmangaihna ropui chuan kan nunah hian hna thawh lo kan tih chuan hun kan lo pek ngai lo vang hi lo ni a, chulai chang phei chuan ka chang thar khawp mai a, Pathian tan hun pek tih hi ka pian thar tirh a thuipuia ka neih thin ni tina Pathian tana hun pek Ka ngaih pawimawh lutukna kha a tharin ka han ti leh a, Pathian hmangaihna hre fiah turin tikhan Pathian ke bulah kan han awm a, a nina khawngaihna in lo hriat fiah tir a, eh pui nia ka hian e, Pathian hmangaihna ka lawm lutuk a ni. A chhan chu maw a chang chuan keipawh vawi ni thleng hian hei kum 12 vel ka lo piang thar ve tawh maw? Kum 12 vel ka lo pian thar ve tuk chhung hian a chang chuan lo tih sual leh chang te, lo tuk sual leh palh chang te, lo dai sual, lo dai belh leh chang te ka ngah lutuk mahse maw hei ka inhmu fiah bik tih na lampang ni lovin Pathian hmangaih mai ka thinlung hian a tawng hre ve tlat tawh a, bengsian a ni lo ka thinlung a, ka thinlungin Pathian hmangaihna a tawn hriat ve tlat tawh vang hian eng ang khawpa hun thim Eng ang khawpa sualin min beih nasat lai, fiahna thleng na rawn kal nasat ber lai tiin a changa ka lo tluk sual palh chang ni te pawh hian Pathian hmangaihna lam ka han hawi a, Pathian hmangaihna kan han ngaihtuah chhuak a, thlarau in min rawn khawih thar a, ka hun thim berah pawh chuan tho leh tura chak a, ka lo tluk sual leh chang pawh a tho leh tura chak na hi Pathian hmangaihna chuan min neih tir, chu chu eng dang vang ni lovin ka phak ang tawka hun ka lo pek ve thin vang a ni, Pathian ropui rawh se. A safa nunah te khan a chiang ka ti hei. Tun hei Samsung sarih pathum lai ka han sawi lawk. Samsung sarih pathuma a safa nun Pathian ke bula a awm kal tlang a, a thlirna zawng zawng rawn inthlak danglam hi mawi ka ti lutuk a ni. Samsung sarih pathum chang khat atanga chang 28 ah hian ka nuna ka zawhna tam tam zawk hi chu chhanin a awm a ni. In mamawh ve ngeiin ka ring a, hei ka rawn la chhuak lawk ang a Samsung sarih pathumna hi hei chung kha chu he sermon ka dawnna chungah Chu ka sawi kha, i ka pian thar tir hian maw ka lep thei lutuk a ni. Ka pian thar hma hian ka lep lutuk a, hei i mah hi ka chhun a, ka lep em em a. Chuan ka pian thar tawh nu pawh kha ka la lep tho mai ni chu keimah khan lep a ka ho lo. Aw camping ah hian ka va lut a, ka pian thar a, ka lawm em em a, Isua ka nei ta, ka tia ka hlim lutuk maw. Isua ka nei ta tih kan tawngtai zo hi ka bulah hian hmeichhe pakhat hmeltha deuh hi lo awm a. Kan inbia kan inbia ka la ingai zawk a, Isua leh bial nu thar kha rualin ka nei a, nuam em em a, chuan i tak tak a, a tha chuang lo maw le kha, mahse a ni a ni tak tak a chu chu Isua ka nei bawk, bial nu thar ka nei bawk a, chuan ka nia ka tia ka in ka ingai zawk a nih chu maw, chuan pakhat ka nu deuh lawkah hian bawng tur a mi kan chhiar pa pakhat hi rawn piang thar ve a kan camping na ah khan fellowship kan nei thin a maw ministry ah hian chuan a rawn piang thar ve a pa kha. A ler hi ka ti lutuk a nih chu ka tum hmeichhia ve kual a be kual tih hi ka hria a ni kha a, keimahni ang rual ve tho tih nia. Chuan mi be kual a be kual ler hi ka ti em em a, chuan a tawpah phei chuan ka thiannu pawh chu rawn be ve ta tih hi ka hria a ni. Ka ka ngaihdan hi ni lo lutuk a, Bible study ka che kei ka thu a hnungah hian chhutna tawt avang khan ka thiannu kha a chhu a, chuan chu pa chu tlai tawk a rawn lut a, ka thiannu bulah chuan a rawn chhu a ni. Bible study laia an inkheuh a, an nui an nui ni. Kei Bible study pawh ka ngaihtuah thei lo, hnung lam ka va en ka thin a, an nui nasat poh leh ka thinrim kha a zual a ni. Kha atang kha kha pa kha ei lo na hian ka khat a nih chu maw hei tawng tawng ka mawi lo lo ni lo se ka ei lo em em a ni kha pa kha Pathian thu sawi ve fat a ni re mai ka ti ni maw ka ler ve tho sia maw chuan ka ei lo lutuk a nih chu chuan a nuah ri kum thum vel hi liam a retreat kan nei a maw. Retreat ah khan Pathian mi hman hi kan duh lutuk a, chaw kan ngei a, chaw ngei rei deuh hi chaw kan ngei a, rei deuh tih ka tum a, ngei deuh ngei deuh tih te ka tum a, rei deuh kha chaw kan ngei ni chu kan chaw ngei na ah khan thu sawi tur khan kha pa chu ka sawi pawm pawn a mi pa ka ti chu a rawn kal a, sharing ka nei ve duh nia, sharing an nei a ni, thu an sawi mai chu hei a thusawi a nung lutuk a nih chu. Chuan thusawi zawh mi a tawngtai sak a, an tawngtai an a khawih thu pawp pawp a ni. Pathian khan a hmang nasa lutuk a ni. Mahse maw, mi chuan an ngaisang kei erawh chuan ka ngaisang thei lo. Thinrim laia ka kal a ni, an lem lem leh a engti ber ber Pathian hian man ve thei ve ka ti. Ka thinlungah khan maw khakna ringawt kha khat a nih chu. Chuan. A thusawi zo mi an chibai ruai ruai kha, kei chu chibai pawh ka chibai ve lo. Thil khat aia ka chhuak, ka thinrim lutuk a ni, enga ti nge? Aw enga ti nge? Kei ai pawh piang thar na nung zawk. Kei ai pawha ler zawk, kei ai pawha chungchai tlem zawk nia ka hriat hi Pathian in a hmang em em a, Pathian hian min van hmang lo bik tak a ti. Ka thinlung kha khakna te, itsik-na te, midangte thikna ringawt khan a khat a nih chu. Chutia ka awm lai tak chuan Bible hi ka keu thut a maw? Psalm 73 hi ka keu fuh a, he thu hi Pathian in min lo pe ta nia, tawi tein kan han kan sawi ve lawk ang. Asafa hian tiang a ti ni, Pathian chu Israel ho chungah a lo chak ei mai, thinlung a thianghlim te chungah chuan, nimahsela kei zawngin ka rap pelh chel chel a, ka ke pen te a tleu lek lek a ni. Mi suak sual te van ei zia ka hmuh hian mi uang thawng te chu ka awt si a. Asafa hian maw chang khatna atang hian a rawn phun thla nghal char char a ni. Phun phun peih deuh ang khan a lo ni ve rih chu maw? A rawn phun thla nghal char char a ni hei. Zo hi an an fim a, a phun ang khan maw? A rawn phun thla char char mai chu. Chuanin Tia ti a Safa chuan aw Pathian hi chu midang chungah hi chuan a tha lutuk. Mite chuan Lalpa a tha an ti a, mahse kei ve hi chu engtin nge tih nimahsela kei zawng ka rap belh chel chel a ka ke pen te hian tleu lek lek a ni a tia. A tan kha chuan maw Pathian kha tha a ti ve lo, fair lo a ti ni chu. Mi kha chuan kei chu Pathianin min hmangaih lutuk an ti. A ni ve thung kha chuan a nunna nena a van nuai bik, chanchhe bik ang khan a inngai tlat mai ni chu tih a safa kha chuan chang thumna atang phei chuan mi suak sual a rawn awt chho ta. A ni kha rawngbawltu a nia, a safa kha Davida hnuaia worship leader a nia. A ni rawngbawltu khan ring lo tu te an han awt vel a nih chu mi suak sual te van neih zia ka hmuhin a ti. Aw, a chang chuan e tiang ang rilru hi kan pu thin a, safa ang mai hian aw ring lo tu te an thil neih te kan en a, kan awt thin a nih chu. Tichuan a rawn sawi thla char char a, chang sawm pahnihna, chang sawm pathumna ah phei chuan a thlawn maiin a ni, ka kut te hi ka silfai a ti. Lalpa, ka kut ka sil fai chu dik lo takin ka awm ve ngai lo, dik lo takin sum ka la lut ve ngai lo. At mahse, i tana ka inserh ve na tei awmzia awm pawh hian ka hre lo, i tana ka inpek na tei engmah lo mai a ni tiin a sapa chu a vui a ni. Chang 60 ah phei chuan chu chu ka hriat theih tur zia ka ngaihtuahin ka tan a harsa lutuk. Lalpa, i rorel dan hi ka hrethiam lo. Lalpa, a fair ka ti lo, i i tih dan hi a fair lo ka ti, tiin a sapa chu a vui a ni. Mi tam tak pawh a sapa ang mai kan va tam em, kan vui nasa lutuk. Pathian hmangaihna chungchangah phei chuan hei kan vui vai, Pathian hian min hmangaih lo bik riau ang te, mi dang hi Pathianin a hmangaih zawk tlat ang ten sualin min kum a, Pathian hmangaihna sualin min rinhlelh tir a, Pathian hmangaihna ber kan rinhlelh tawh chuan hei ringtu chak a nih theih loh, ringtu thil ni thei a nih theih loh, ringtu hlim a nih theih loh. Tisa reng min luah khat anga khakna, midangte thikna, midangte ipsikna, kan nun leh midangte nun kan khai hin anga midangte kan tluk lo nia kan hriat leh sual in tikhan mahni inhmuh hliamna, mahni insitna in min bei a sapa ang mai hian ani pawh pakhat in min rawn zawk naupang te a khawngaih lutuk Pu Stephen Pathian hian mi min hmangaih in ti a mahse ngatinge min hmangaih chuan Ka passion khan ka tep laiin min pawng sual. Engmah hre lo ka ni lai khan ka ti nge min pawng sual, Pathianin min hmangaih chuan tiin sawhna min zawt a ni chu. Mihring mihring a zawrah chuan chhan thiam har ka ti khawp mai mahse Thlarau Thianghlim puina in a duh dan tak erawh chuan chhanna erawh chu ka pe a. Zawhna a tam a ni. A sapa ang mai emaw Pathian hmangaihna chungchang, Pathian chakna chungchanga zawhna nei vui vai hi kan tam em em a nih chu. A sapa pawh chang khat atanga chang 60 na thleng a phun pui vek pawh chu chu ka hriat theih tur zia ka ngaihtuahin ka tan a harsa lutuk e ka hre thiam lo pawh Pathian hian mi chungah chuan a tha em em a mahse ka nun hi ka na nen ve a kei pawh Pathian a harsawhna ngah lutuk a nih chu mahse le chang 60 thleng ka tih tawh kha chuan maw mak deuh mai chu maw chang 60 na dawt chiah hianin chang 70 na a awm a nih chu aw mak khawp mai tawh chang 60 na dawt chiah hian chang 70 na a awm a a rawn awm asin chang 60 dawn chiah chang 70 ah chuan tihian a rawn ti ta a phun a lung ni lo zo chiah kha Pathian thatna Pathian hmangaihna a ringhlel zo chiah kha tihian a ti chang 70 na Pathian hmun thianghlima ka luh a, an tawpna tur ka ngaihtuah hma chuan a Good News Bible a translation dangah te, a tawng bul lamah te, a English version a a sawi ropui deuh chu maw chang 70 na hian a ti. Chutia rilru chhia, rilru tawt, vannuai bik, chanchhe bik, midangte tluk ve lo, Pathian hi a fair lo tia Pathian hmangaihna ringhlel taka a safa a awm lai chuan chang 70 na. Chutiang rilru ka put lai chuan Pathian hmun thianghlimah ka lut a, a ti. Thuthlung hlui hun laia Pathian hmun thianghlim awmzia chu Pathian chenchilhna hmun thuthlung tharah chuan enge awmzia kan tih chuan fianriala mimala Pathian nena inpawl, Pathian nena lehtu kan va neih thinna hi thuthlung hlui hun laia Asaphan Pathian hmun thianghlim a tihna nen hian a inang a nih chu. Chuan a English ah phei chuan tiang a ti. Pathian hmun thianghlim a ka va lut a, an tawhna tur ka ngaihtuah ti lai tak kha perspective ti lai a nia tiraw ngaihtuah tih chu tiang a ti Asapha chuan. When I when I have such a thought like that I went into the sanctuary of the Lord I went into the presence of the Lord and it is and it is there my perspective was changed Pathian bula ka va awm chiah chu ka ngaihtuahna ka thil thlir dan a inthlak danglam vek a ti. Pathian fair lo a tihna te, Pathian hmangaihna a thlei bik nei anga a ngaihna te, khatiang ang zawng zawng kha a sapa chuan ka rilru ngaihtuahna a inthlak danglam ta vek a, ngawi teh, Pathian bulah va awm chiah mai chu a ai midang kha van nei angin a hmu a hmu thei ta lo, a ai midang kha chan tha angin a hmu lo. Pathian neitu a nih avang khan lei malsawmna te a leiah chuan a duhsangin thil lo thleng lo mah se, Pathian neitu a nih avang khan Pathianin a hmangaihna a va hre piah chiah mai chu, chu hmangaihna chu a nun tana a tawk zia Sapa chuan a rawn hmu chhuak ta a nih chu. Chang 18 a chho phei chu a ngaihnawm chho lutuk chang 22 a, Mi mawl leh engmah hre lo ka ni, i lakah chuan sang mai ka nih hial thin kha a tih Lalpa i hmaah hian ka mawl Mi mawl, engmah hre lo ka ni, sang mai ka ni a ti. Mahse le, chang 22 lo chiah, chang 23 a awm leh ta, ka van duh em? Nimahsela i hnenah ka awm fawm a ti. Sual chung chung, mawl chung chung, chak lo chung chung pawh kha nu a sa pa kha Pathian ke bulah khan a va awm ve tlat a nih chu. Pathian tan hun a va pe ve tlat tih a nih chu. Pathian tan hun a va pe tlat ta tlat mai chu enge nunah lo thleng kan tih chuan chang 24 na I remruat a in misuai anga chumi hunah ropuina a mi lawm ang. Chang khatna tho a ti khawp a rilru chhia midangte thikna a khat si kha chang 24 lo thleng meuh chuan thi pawh ni ila van rama Lalpa i remruat a in mi lawm ang vanah ka kal ang vanah khian nang lo chu tunge ka neih leiah pawh nang lo chu ka duh tu an awm lo ka tisa leh ka thinlung a chau mahse Pathian chu kumkhua ka chakna tur leh ka chanvo tur a ni chang 28 ah phei chuan Ke tan erawh zawng Pathian ka hi a tha a ni a lo ti ta a ni. Unaute u, zaninah hian rawh u, a safa ang hian Pathian hmangaihna kan hriatfiah theih nan kan rilru ngaihtuahna kawi, kan tisana rilru rawng kan kawina kawngah te, Pathian hnung kan zuina kawngah te hnawk em em hi chingrala awm theihna tur hmun hi pakhat chauh a awm a. Chu chu enge kan tih chuan mi ka bung ruk chang riakah te, Bible chang tam takah kan hmu. Mi ka bung ruk chang riakah aw mihring tha chu entir tawh che ni, Lalpan a phu che chu enge dik tak a ti leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nen thu nuai rawh tak a len dun a ni lo vem ni a ti. Fian rial i lo zan ila Pathian tana hun pek Pathian nen a len dun i i ngai pawimawh thar ang u. Chuti ni chuan a hmangaih a i kan hre fiah dawn. Isua nunah te khan a chiang. Isua nuna ropui em em chu maw? Bible chang mak em em mai chu. Chanchin tha luka ziak bunga chang 15 leh chang 16 in mak tak a ni. Isua khan maw amah rawn pantu a kalsan ka hawi khat hriatna. Dam lo amah rawn pantu khan Isua'n a ti dam reng reng lo, a kalsan daih. A mak a sin aw hetah hian chang 15 na chuan tichuan an nate ti dam duh leh a thu ngaihthlak duhin mi tam tak Isua an rawn pan a tih chang 15 na. Mahse chang 16 na erawh chuan Nimahsela, Isua chu thla lera a kal bo a, a tawngtai a ni. Isua khan maw thusil rawngbawlna te, tihdam rawngbawlna te kha a pawimawh lo a ti reng reng lo, a rawngbawlna kalpui nasa dan ber a ni. Mahse maw, fianriala Pa Pathian nena inpawl, Pa Pathian tana hun pek, fianriala tawngtaia Pathian tana hun pek bawhpelh khawp khawp khan thu a sawi ngai lo. Fianriala Pathiana hun tana hun pek, Thlah thlang khawp khawp khan rawng a bawl ngai lo. Amah mamawh ngawih ngawih tu te pawh kalsan meuh khawp a nawrtu chu enge kan tih chuan Pa Pathian tana hun pek a tulna khan a ni. Keini pawh zaninah chu chu thlarau a kan hmuh fiah thar a van pawimawh tak em? A u fianrial i ngai pawimawh ang u. Fianrial tel lovin thlarau ah a thlan theih loh, a thlen thui theih loh, a chak theih loh, Pathian hmangaihna a hriat fiah theih loh. Pathian ke bula kan awm tam hian kan thlarau a chak thar a, amah kan hre chiang a, amah rin kan awlsam a. Mihring pui, kan mihring pui te pawh kan hmangaih kan tih te hi maw tu dang an ni rei lem. I kum khata vawi khat chauh ina hmu kha i hmangaih dawn lo reng reng aw. I kawm ngai lo i hmangaih dawn lo, hun i pe ngai lo i hmangaih dawn lo, ngati nge chhungkua te pawh kan inhmangaih kan tih chuan te te changtu leh pa ten chhungkaw khatah kan awm ho a, kan cheng ho a, hun kan hmang ho a, hun hman ho na chuan hmangaihna a lo siam chhuak thin alawm. Inngaihzawnna te pawh ngati nge ah. Inngaihzawn chan tirah te pawh mi tam tak chu tiraw long distance ah te hian hei an sawi fo a, long long distance ral khat atanga inngaizawng hi hei a work tho maw hei inngeih ta pawh tam tak an awm mahse zir zir mi te chuan engtin nge an sawi hetia nitin a inhmuai inngaizawng te ai chuan long distance atanga inngaizawng te hian inthenna chance an ngah zawk an ti ngat nge long distance ania hun an hmang dun tam tlat lo hun hman dun lo chuan hmangaihna te pawh lo kiam hun hmangaihna te pawh ah lo ral hun lo chhuai hun a lo nei thei tihna a ni mahse mihring te pawh hun kan hmanpui hnem pawh leh kan inhmangaih dawn ang hian Pathian pawh a hmangaihna thawh dan chu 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 a ni a kiangah hun hmang tam ang u ka nuna ka tihfuh ber chu hei hi nia tawh nan Kum 2013 ah ka piang thar a, ka pian thar tir atang ka lak fu em em chu Pathian tana hun pek tih hi ni a, a chhan chu Isua nun, Isua'n a ngaihpawimawh ber chu Pathian fianriala tawngtai a ni, fianriala hun hman a ni tih kha ka man fu ve tlat mai ni. Chuta chang chuan tiang ka ti ni, Lalpa, nikhatah darkar 24 a awm a, Sawma pakhat ka pe thin a, ka ngaipawimawh maw ka naupang te tak hian chengsawm ka nei ta hian ka nuin huai huai leina chengsawm min pe se, chengkhat hi sawma pakhat ah pek char ka tum a, chengkua chauh ka leh ka lei thei ngai lo a, sawma pakhat hi ka pe ve sam sam thin ni chu, mahse tiang kan ti tan tuah Lalpa sawma pakhat hi pawisa ka pe che a, tlem khawp mai a, hei chu ka pe tho che ka mahse kei chuan ka hun hi sawma pakhat ka pe dawn che ka tia. Ka hun hi sawm pakhat Pathian tan ka pe ta thin ni chu. Ni khatah darkar 24 a awm a, darkar 24 a sawm sawmin an then a, a pakhat chu darkar hnih leh minute 20 vel a ni. Darkar hnih leh minute 20 kha e, chu kum 2013 atang chuan nitin darkar hnih leh minute 20 Bible chhiar tawngtai tlat ni sia ni chu. Ka thiante rawn len a, inkhel infial tura min rawn sawm dawn chuan Bible chhiar leh tawngtai ka nei tawp lo chuan engmah ka ti duh lo. Pathian ke bula hun hman, Pathian ke bula awm kha ka nunah ka dah pawimawh ber tlat mai ni chu. Ka lehkha zir dawn pawn eh ka lehkha zir chho tak tak phei chuan ka hun ni ti darkar ni leh tih Pathian tan hun pek zel ka duh sia, lehkha zir tur kha tam thin bawk sia ti khan phone te ka khawih tlem a, chung hun lai phei chuan WhatsApp te ka delete Hei social media te kha ka delete tawp tawp a nih chu a chhan chu Pathian tana hun ka pe tur kha min ei hek nasa lutuk a khang hun lai kha chuan aw tichuan tikhan ka han inzir chho a e kum 2013 ania vawiin ni khan kum 2025 ania a chang chuan inthah dah a Bible chhiar tawngtai inthah dah chang chu ka nei ve thin tho mahse Chung kum 12 ka lo pian thar tawh a, vawiin ni thleng a, Pathian khawngaihna a zarah hma lam pana ka lo awm a, hei inhma pawh zanin a ka rawn din theih chhan hi eng dang vang ni lovin nangni ang tho a, mihring chak lohna nei ve tho ka ni mahse engati nge inhma hei hian Pathian in i rawn din tir kan tih chuan Pathian tan kha ka naupan te atang khan darkar ni leh chi ka pe ve char char ka thei ngam lo ni pawn darkar chan ve char mai chu nitin Bible chhiar tawngtai hi tih that chi kan han tum ve a, chu chuan vawiin ni ah hianin Pathian khawngaihna a zarah keimah bikah pawh keimah experience atang chuanin Pathian hmangaihna ka lo hriat thiam pah a, Pathian hmangaihna ka lo hmuh thiam pah a, Pathian rawngbawlna kawngah pawh chak zawk hmalam panna kawnga ke pen tura mi lo hmuh tur chu lo tang ta zawk a ni. Awle. Pathian ke bulah hun kan hman dan tur sawi kan ruamah a tha tawn lutuk a ni chu maw mahse a tu zanah kan khek mai anga hei ka duai hun ka lo la rei leh deuh a maw chuvangin kan thusawi chu tikhan kan han duh tawk dawn mai anga ni khatah darkar 24 a awm a ka tam thei ang ber Pathian tan hun pe ang u darkar 7 kan nu a darkar riat hna kan thawk a Darkar khat ei leh in, darkar khat inchhung khur pawimawh a, darkar khat vel pawh hei gym te in kal chin chuan hei bawk a kal ve thin a, darkar khat vel hun kan hmang. Phone khawih nan darkar khat darkar hnih, maw chanchin thar en nan darkar khat, IG WhatsApp en nan darkar khat kan hmang leh, YouTube en nan darkar khat, maw kima phei chu en nasa enge en piang a leh zo hi chuan. Games, games te kan khel a, Kan hun hman mai pawh ngaihtuah ila e, i mi tam tak hi chu aw Pathian hmangaihna an lo hre fiah lo pawh i ka dem miah lo, hun an pe ngai reng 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 em. Pathian hmangaihna hre fiah tur chuan hun pek a ngai, thlarau ila keimahnia hna a thawh chu a pawimawh ber a maw, chumi tel lo chuan Pathian hmangaihna chu a hriat fiah theih loh. Mahse thlarau in keimahnia hna a rawn thawhna kawngka erawh chu Pathian hnaih lo ti chuan ania hnaih ang deuh tiang deuh khan keini in kawng step kan va lak hmasak ve ngai a, chu chu a tana hun kan pek hi ni. Hun kan va pek a, vawi nitin hei inkhawmpui atang hian maw nitin darkar chan ve tal, darkar khat tal a kan ti ve teng ti la, Bible chhiar leh tawngtai hi nitin darkar khat, darkar chan ve maw ti char char ta la maw, thla ni thum a rawn liam anga ka hrilh ka hrilh tawp mai che hei chu guarantee ka pe ngam che, thla ni thum a rawn liam anga Pathian hmangaihna hi maw i hre fiah tel tel mai ang, Pathian hmangaihna lo chak zia, lo thlum zia Bible phei chuan khawizu anga thlumin a lo teh khin a nih tlat lo. Pathian hmangaihna lo thlum zia, a lo thuk zia, a lo san zia, a lo zau zia, a lo ril zia i hre fiah nga e, chu Pathian hmangaihna hre fiah tute nun tluk a nun awm hi he khawvelah hian a awm thei lo. Billy Graham-a chuan engtin nge a tih? Isua hnung zui tura inpe ta a hnua inchhir leh pakhat mah ka hre ngai lo a ti. Isua nen a inhlan ila, nitin a tar hun pe ila, a hmangaihna kan hre ve ang a, chu nun chu khawvela kan dam chhung leh chatuan chatuana kan inchhir loh ber tur nun a ni. Pathian hmangaihna chutiang chuan kan hre fiah thei dawn a ni. Chutiang tak a nih theih nan Lalpan a thu kan sawi te kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Awle kawngaihin kan zain kan ding leng a, hla kha pahnih worship chi leh I khuang ni hna kha Kristian la bu 46 na a hmangaihna fakin i zai ang tih kha kan sar a, a thei thei hla awm ila tawh inkhawmpui ve lem a, hei lam tual kan la awm lo tlat, hei lam tual a zau lo a, chuvangin i khat khat tha deuhin zan inah lam kan tum ang aw, khawngaih kan zai kan hling ang a, tawngtaina ka hmang ang a, chuan hla pakhat ka rawn la leh lawk ang a, Siki khan khawngaih ni lo pe lawk aw, khawngaih kan zai ding ang le. CE kha aw lo ding chhuak. Hemi a muang hi chu keimah ka lo conduct anga chuan khuang inah ka inlo lak chhuak tawh dawn nia. Pathian hmai lo kung ang. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa kan fak che kan chawi mawi che. Pathianin a hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Engah maw misual kan nih laia Krista kan aia thiam ang khan Lalpa zaninah hian zania rawn kal khawm te hian kei ngei pawh ka ni ang Lalpa i hmangaihna chungchangah hian chhiat tur hi a tam Lalpa hmuhfiah tur tem tur tawn hriat tur hi a tam bawk si a. I hmangaihna ang chhung, i hmangaihna a ke bul, i hmangaihna ang chhunga awm hi Lalpa a nuam si, a tha si a. Mahse Lalpa, keini chuan chu chu kan hrethiam lo. Lalpa, kan hrethiam lo a nia. Ah Lalpa, zu ah te kan tan leh thin. Lalpa, sex ah te kan tan leh thin. Sum leh pai ah te kan tan leh thin. Thil dang ah i duh loh zawng ah ah Lalpa kawng hrang hrang in sual in min bum leh thin. Enga tinge i hmangaihna kan hriat fiah tawk loh vang a ni. Zanin ah i hmangaihna kan hriat fiahna tur atana kawng min lo buatsaih, nangmah nena len dun theihna hun min buatsaih sak thu chungchang kan rawn puang chhuak a. Lalpa zanin ah hian kan zamah hian nangmah nena leng dun turin kan thlarau i rawn ti harh thar leh ang che. Kan thlarau a thu rawn sawi ang che. Amen. Thlarau Thianghlim chuan Hallelujah thlarau in muhil tawh te, thlarau mu thu tawh te zanin ah mi rawn kai harh leh se la, amah nena inpawl ngai tawh lo, amah nena inpawl thar leh turin mi rawn ti harh rawh se. Hallelujah Amen. Unau te u Amen. Ka thlan kawm te bung hnih chang leh na. Aw ka chhunga lungpui leh karmi kham chhawr tawh a awm tih pawh min hriat tir rawh a ti. I aw hi Pathian hian hriat a chak asin. Helai biakin a i rawn kal a, i chawngchang ringawt kha tawk lo fian rial a, i aw kha Pathianin hriat a duh. A ngai che Pathian hian a ngai tawh lutuk che, a thla tel che. Nang pawn i hmangaihna chu i tha zel thin ang khan Lalpa hian e, i mi hmangaih, mi i hmangaihna ang mai mai ni lo, chutiang ang leh tam tak chuan a hmangaih che a. Keini hmangaihna nep tak nei te pawn kan hmangaihna kan thla zel mah anih chuan Lalpa phei chuan zan ngai min van thla zel dawn em, Lalpan a ngai tawh che, haw la, i phone thil dang zawng zawng dah bo in. Darkar chanve, minute 15 tal emaw pawh Pathian tan hun lo peng che, a hmangaihna i hre piah thar phah ngei ang. Hallelujah. Hallelujah Amen. Kan tawngtaina kal zel nan kan mai mi chhip mek lai khan he lai kan sa lawk dawn nia aw. Hallelujah. Min hmangaihtu Lalpa, nang lo chu tu dang nge ka pel ang. Min hmangaihtu Lalpa ti ve aw. Min hmangaihtu Lalpa, nang lo chu tu dang nge ka pel ang. Hallelujah. Hallelujah Amen. Hallelujah. Kan thinlung zawng zawng in aw min hmangaihtu Lalpa ti ve ang. Nang lo chu tu dang nge ka pel ang. Hallelujah. Lungngaihna san thimah hruaitu in.